ole tun tuma chuan phone number atanga mi hming hriat thei dan le phone chung chang hriat tur poimo karon hriat don chau thil pahnih masa zawka chuan phone number atanga mi hming hriat thei dan an hming hriat me lo an phone number atangin i hriat thei don tina ni chu masa bera chuanin Google Play Store a khanin Truecaller ti khai download tang FC Mizoram a hian hmang an tam lo em ya yan an la hrilar lo em a Truecaller ti hi tu chu karon hrilh don chau ni Truecaller ti hi download tang ka download cha to wang ke chu ten ko open me don ta ni tian lo om ta Truecaller hi tian lo om ta ni khanin an hming hriat me lo an number min an text te kha an hming hriat me lo chu ta hianin aron lang zel don ni tuna an hming tan hriat me lo number pakhat kan lo dal thin don ni hemi mang tur chuanin internet kha data kha on ve ranga ya po Google khanin data internet tang khanin ni an hming kharon hriat zel don che ani net on reng ngai net on no chuan Google an hming save ho kha po Google khanin aron hriat thei don lo che ani ti chuan hian chang nga hai phone pa ngai ke petang khanin an phone number khai chuanga ke petang hian an phone number chuanga tuna ka siap mi la tak ka phone an la siap mi la pakhat kan te chin don ni chu number chu en yang o kan jong ne tu number bang ne phone tanga Karena sian ni lo number kan sungai 94 78 Bismillah. Nó chạy lâu sa ni ko phone tu lo save la. Cha ni hi kan ti chinange 87 86 9 669 đây cái phone ở lòng nhẹ đâu nè đây mình nằm bay tu hình nhẹ nhàng càng hành chơi đòn ta nè chơi cần tung đòn ta nè đây nằm bay hết tu hình nhẹ thì ha chơi cần tung đòn ta nè chán cần hành khôn lắm á khôn lắm cần phải tăng ti khan lo mi ti kha lo je ko man ni lo mi ti ti kha nó thì xin dia in dia thì khan mình kha chia takin kan thata de he tang kai em ya Truecaller hin man do chanin lo hang ve ro ti khan sei ani ti chuanin apa ni na kan sei leng chuanin apa ni na phone hi atang kai em a phone number hi in save don chuanin Google save chin tu ni Google in save chuanin in phone kha lo chia ta se lo bo ta se mo in phone a in hing in save zong ta kha phone dang in le huna phone thar in le huna in email account atang kha in phone number zong kha in hule le rak the ni chu bang chuan phone hi Google account nama ni in email account inception don ya phone a hian in lo ta Nachina kan dal pakhat kha kan save don ta ni risina kan kalanga heya hing ma an jak lo ta ni se kan dal kha chuan ta kan click anga te chuan add to contact te helom ta add to contact kan kal langa get new contact thì hello ta name hing chun na to kham ta mobile number ti chuanin he chunga hianin in them Google a hian sang to hi phone te
sim one te Google email kha lo Email kha. email a hian save to ni phone chat cho na bo to do na in phone save ho jong kha in phone number save ho kha sim an save phone in phone bo ro kha in number lo kha bo rek don chu rong do in Google in email account na ha in save ang in click ang cho chuan ti hian alo ta te chuan a min in chuanga lo mi ti kha lo mi ti kha te chuan ta save ti kha long ta ta save ti kha chuan in betanga te chuan in email account anh save to a en kin ma khami in phone number in save ha about he to lo in phone khami lo ruk sak chau pon se in email account number le in password in share khat pot kha chuan in phone dang in le huna hain aron lang le don in phone number jong kha he he poi mo em ya mi tam takin Google a hian save na chan shalawa ka phone chia ka phone number jong bo rek te me ya chu ala chan shalawa gang me ni chu gang chuan Google account na in email account na han po Google la kai em po Google hi en kim save na kan manga thalak jong da than na kan mang baka chuang chuan atang kai em a in lo mang ve don ya chuan in po Google la en lo hian in thalak jong hi save book wala in phone na in thalak jong kha hey Google photo hian lai Google photo nya Google Drive phẩm baka Google Drive fa hen document poi mo jong kha save thea info na mi kha delete vek pon la Google Drive fa mi hi aron lang le vek to ni in khalak da jong kha Google Drive fa hian Google photo at po hian aron lang le do ni kum sang khat jakwa som riat ria in thlak ta thadu po kha hen la sang hi le panga wela in thlak jong te po kha aron backup le the ni ta hian poi mo em baka so le pasari emi kan no enang sang hi som pani emi cho nên kan hu hi hay sang hi som set to khan ya ka phone na chon eng ma chong la ma se hay Google photo mi khan ta ni he thei kan da that ya poi mo em ya Google photo ha in thalak poi mo cho in lo save re don ya en ke sang hi le som pani mi dei to khan ta kan en le re the ya he te po are to ni sang hi som pasari sang hi som pani lo mang trong kai về do ani chuanin katuna ka sayang kha lo chin chia kar ola lo ti ve don ya channel te in lo subscribe lo ni chuan khongai te game lo subscribe sakula bell icon kha in metanga video ron post thar piang kha in lo en the zel don ani kan lo me